thingtlang khua pianga sei lian chho ka nia po som ka pas nu hian chung ko har satna wangin school ka chol sana kum khat zen zon ram lam hna ka tho hnuwa aizola ka pa u te na e zon na dang ka hmu ve ta kin ti in ka pa ten min om tira aizola chuan in hlo na tur po alo tam dewa mi in sakna te hel para ka tanga arem rema ka in hloa mani in fakna ni lo se thingtlang a sei lian rui hloin a ti buai lo na thok thang ka ni boka ka tai ma ve hrim hrim bok nen in hlo na po ka tho sen lo ka hmu ve ni kum tluan in aizola chuan ka oma mas dona kan khua ka ho chau thin ka pa u te khan ka ele in min tum sak vek sia poisa man na tur ka nei em lova zu le hmuam ka ti lo bok nen ka hlo ka chu ka papuya khan min khol saka mas dona ka chung te mas thom no tur ka hon sak bak chu ka hlo chu ka nu ka pe vek zela ka nu le ka pa po an lom ve thin khop mai I hlo hi chu kanin sak that nan khol zelila an tia an mang phal ngai lova an khol zel thin ka pa le ka nau chi mi pa tho hian an man changin kan lo thlanga mi thing an zaya chu chu ina an pu hoa an ni po kanin tur tuakin an ha ve tau tau khop mai kan unau hi mi pa pahni le meichia pathum kan nia ka chang chia mi pa nen hian school kan chol san to a kan far nu da chuan an la zir ve sham sham thung kum thum zat chu aizola chuan ka oma ka pa ten thing zayan tuak nga to bok nen ka hlo an lo khol ve chuan rangwa le tail te atu lang ang kan lei ve a kan in chu kan sa tha ve thei ta hial ani kan lom ve khop maya kan in saklai hi chuan kan khuwa ka oma eng amo ka lo thiam ve nual to awangin ka tho hlok ve khop mai in kan han sa zo te chu kan then om khoweng te khan min lom pui ve khop maya lom pui lo chi rual po kha kan ni lo reng ani ama kan in kha chu atet ba ka a hlui che to a thlipui lo te hun te kha a hupur om ngoi thin ama ding mai po kha atlu lo chau kha ania then om khoweng te nen khan kan lom tang hle ani hetia kan in sa kan khua ka om lai hian kan kho then om lo ka mi a ming hi chu ka phua chop mayanga shwai hi kan khua api te na ron zin lai ania kan no pan lai pon ron zin fowa ka hmu fo to hnu ania hemi tum hi chuan kan lo in ti tlangwal ve to a shwai po nula lo ni ve to bok nen kan no pan lai ke en ang ngot chuan ke en thei ta tlat lawa a mel la chu alo tha to em le ngala ka thian te nen chuan zan lama kan rim ta tluta lo in thasa kan ni bok nen kan in mel ngal em a thingka nga po mobile phone te kan home fer to a zan mut muna te message te kan in thon chun zoma chutia kan in biak ta ka chuan ka du thu chu ka hril ve ta top maya ka lo be sei ruk ang nge in ani po chuan min du thu lo soi ve a ka hlim vur khop mai kan in soi thei lokanga heti lai hi chuan kan khua na chuan kama ka thave a min ngai zong tu po ka nei ve nuala mak pa ta na min ot tu po anom ve nuala ni ma se kan khomi te kha ka hra chiang lu tuk nge an felin an mel thalo po ka ti lo ngai zong enin tu ma ka en thei lo reng shwai po kha min ngai zong tu te ai kha na thafal po ani bik chuang lo ma se keima kha na dang lama ka hmangai ngal bur mai ani shwai po chu kan khwa thakhat chuanga cham hnuwa an kholama hole ta a an khwa hi kan khwa tangin a hla lem lova motor po ngai lovin ke in kan in kalpo mai thina ma se zana han len na tan chuan a hla ve dewa kan han in then ta chu kan lunga leng dun em a ma se kan in thon tluta abak ti thei vak kan nei ri lo ke po chu kan in te kan sak zo chuan aizol lama in hlo turin ka kal le a shwai nen chuan kan in hlat ta sota kan in ngai dun ve thin khop mai aizola chuan kumhni don ka om le hnuwa department pakhata driver hna ruaka ka papuya chuan dil ve la tha anga te wangin ka dil ve ta roya van nei thak takin ka tling ve hlau mai ni chu ka chung te po ka phone ngal chuk ka kan chung kwa po kan lom ve tak zet ani hlim takin shwai po kha ka phone ngala ani po alo lom ve khop mai ka hnathar ka zom main kan khuwa ka ho zoka zan khadriakin shwai te khuwa po ka kal nge a ka hlim boka ka tho thang po thangang mai kan khuwa po chuan ka cham rei man lova
kan na thar zom tur chuan aizol lam ka pan le thuaya office a han hak tur thomhnaw tha mu mal ka nei lo awangin bazara thomhnaw thar te ka lei nge a ka hlim zia chu hlim ti pia lamani sarkar na kha ka be sei ngai lo shim shima be sei ena po ka en ngai lo reng keite lul khan engtika ma sarkar na ka hmu ve ka ring ngai lo kut na tho kha dam te chuan hlok ve viau ma se sarkar na nge kha chu alo thlan om em zok sia lom lo thei ka ni lo ti chuan kan hathar chu ka zom ve ta a kan pu te khoi lo kal lo nga veng te kha atira kha chuan ka thiam lo khop maya kaning lek thin ani kut na thok thang ka lo ni bok nen lo om mai kha ka thiam lova kaning thin khop mai achang le ka pu zin na ka hruaya driver ka ni boka amei ang mai in ka pu kalna pianga khan ka kal ve zel thin kan zin dun na sa thei em a ka pu la kha shona nuam em le ngal ka thore de nu ka chuan nga ya ka neya ka om thiam ve viau to ani nuam lo ka ti san em to lo hruai nen po khan kan la in berenga ani lo kha chu mei chadang ngai ven ka nei lem lova ama khan kalung oya kanu pui tura ka ngai top mai ani zan lama phei ka chuan ti tur vak nei hek lowi ka bial nu chu ka bede urenga zan rei tak thleng kan in bia kan in ngain kan hlim dun ve thin khop mai kum ni don sarkar na ka tho ve nu chuan hruai nen chuan kan in nei ve ta nge a kan in nei hlim chuan kan kholama oma keila ka papuya te na om mai kala ni boxia kan khwa po ka hongun khop mai tum khat phei chu kan khwa kalpelin kapu nen kan zina kan holama kan khwa kan chol hoa kapu chuan min hra thiam takin zan khat ria rota kan riak ta nge ni pu fel tak ka ron le zel kha kalom khop mai fa pakhat kan nei nuwa kanu le ka pa chuan in lua tur zong vela in nu te nen om ho tor u nu pa om ho lo lu tuk chu a thangai lo ngai to am po kan om to lo hi an ti awangin aizola chuan in lua tur ka zong ve a ka zong thalu tuk man vak lo nen thathum ngot ka zon nuwa ka mu ve ta shama alo man po ato lem lova ti chuan kan nu le ka fanu nen chuan kan om khom ve ta ni kan chung kwa chuan in ngei tlang takin kan oma kanu pui po nu pui thatak ani in ka sia a felin a taima em a in chung khur po awong fain in a ho po anuam thin khop mai kan nu hian in ti fai hi a pe em a in chei po thiam khop mai thingtlang mi ani na hi alang lo reng aizol mi te nen dang lam na an nei lo shima in cheina te hian thil tun lai hi a se em a mi hoi har chi kan ti ang deuh chi hi ania ina om po hi a in chei deuh hlar thina a hmu po anuam phian mai kumruk don kan in nei hnu chuan fa pathum kan nei to a u ber le ano pang ber hi mei chi an nia kan milai hi mi pa ani thunga kan chang cheve thin khop mai kan fa te kha an changa jing ve ang renga kan nu po a boy ve thin khop maya keila ina kom man si lova achang phei chuan ka jin san lopa an boy kha dan lo boy ve thin ani kan nu po khan kan fa te an har lu to ka wanga an hlak chang po kha nga thin khop mai an lo thei lo ve boka kan fa te kha an har em a boy thak ve don ani hunte aliama kan fa te po an lo thang lian ve zela kan fanu upa ber po kum som lai lo ni ve der to heti lai hian ka papuya khan veng pakhata in mun chu mantlom te in min leitira lon te kala chu ta chuan a sam tai pin in kan savea kan in mun kha oi dewa wangin a hnuai ko ni in mi lua thei turin kan siam vea kan in hnuai chi a hi chung ko khat fa pahni nei to inan lo a hnuai le chu ate dewa wangin tlangwal pakhat aizola le khazira ron om hian a lua thunga kanin lua man nen nei em si lo arwal pol to khian kan kho save nok ani kan fanu upa ber kum som pakhat ani hian kan te ber po kum sari lai lo ni ve to an u naw chuan ni tin school an kal ve thina fadang hi kan nei bel tami alawa kan nu kha ala in siam chuang lova kan nei thei to don lawa kan ngai to maya kan changchhia zual puya re to boka kan nu po atlong ol ve deuh to no pang ho school kal hlanin ina lo nga ka tun ma ang ka chuan in chunga ti fel fai pe to lo thung
ma se ka poisa em ngai lo in chung khur kha chu akota ka da to pa engma ka soi sel ngai lo keila ka jin ngun ang reng bok si thlakata avoi li vel tal hi chu ka jin ang karing ka jin lo po hian kan pu te meeting le poimo enge mo wanga zana hotlai chang ka nga hle bok tum khat chu ka fanu kum som pakhat mi le khan anu om lo lain min hril ruwa apa anu hi I om lo hian zana in hnuai bera akal ka hmu thin ania rei deuh om thin mania po school kan bang ma thuta anu chuan kongka chung lama lo kala ka ko vak hnuwa aron honga kan ruma kaluta ka chuak le vata in room atangin in hnuai tlangba le lo chuaka rang deuhin pawna chuaka alo chua hnuwa anu po alo chuak ve a ati sar sara chu thu ka han hria chu ka tek chok ni berin ka hria ngai that lo na na satak karir ruwa aron om ngala kan nu chu ka ring hlel phal chi abok si lo ka fanu hne na chuan mate in hnuai tlangwal chu aron lengai em ka om lo lain ka tia ka fanu chuan lengai vak lo anu hi achuk ngun lutuk cho me aswa thina rei deuh om thin mana po zana note ya tapa anu atia atap vaka kamulai ka hara in ruma karon pheya anu chu alo om lova in hnuaya ka choka anu chu ka zukowa in hnuai tlangwal nen kongkan lo in kalkhoma ati ni chu ka thin rim lutuk chu ka sajak maya ka tha khur zoi bok ka thlan fi min le ngal bor boka ka in sum shama ka fanu thu soi chu fia ngei ka tum ru hle a karil ru ana in ka ngai to ana po awak thui khop mai kanu pui chu ka ring hlela ka ring hlel phal bok si lo karil ru ana a in sum po har ka ti khop mai ka fanu hi a fing reuh viawa thil ni lo pui chu a soi ka ring bok si lo ka om dana lo lang chuak dewa niang kan nu lo ho po chuan inuam sam na nge min ti hiala ka thei to pin ka in sum shama ka fanu soi kha dignita se kan nu kha chuan a phamar thiam don lu toka chu wang chuan man chua nge chu ka tum ta ni kar ni chung chol kala a office kal po ka pe lo kan nu kha om chil ka dur ria ruwa man na po ka siam ri ru na sakhop mai kar kha chung chu khoya ma chuak lovin ina ka om chara akar le atangin kan pu nen delia kan jin dona cholmin pe ani hi ti in dot ka soi zaya dot ka soi om po kala hrengai lova atul miau sia wangin soi mai angai ta ni kha minoi re san tur chuan ka ring phal lova ka fanu kha na hre swal mai lo ni hlau se ka ti thin khop mai kar thar chu kan chuang kai ta a zin tur chuan ka in siam uaya ka ngai to ana chu ka mera lang chuak lo turin ka in thup na sa hle bok ka nu pui fanau te po chu enge karon honang cheu tin an du zong te ka zota lekha ka zia tir thlap hloma du zong po an nga hlom khop mai kan nu po chuan tluang deuhin in kal don nia atia hlim takin kan in vai liam ani ka papui te veng lam ka pan ngala ka papui te na chuan ka thom hno vel chu ka da a an ni chu engma ka hril ri lem lova chuan lam fasha te ka siama an lo oi ve mai bok ka papui te na om reng kha adik si lova ni leng in bazar vela te ka tei vel mai maya kan nu po chu kan thlen chin ni oma ka chu chu ma sei sin ka hril zeu zewa tlaya dora ka in no puara ka thian pa kan office a thok ve tho te ina chuan lam siamin ka leng luta zandar sari vela kan in lama chuan ka hole ta ni kan in lan theina tang chuan kan in chu ka thlir renga jingdan ni thleng ka thlir nuwa po engma thil dang lam theng ka hmulawa kaning em a khatia manin han en thla kha chu katia ka in thiam lawin ka zak ang reng hle bok ka fanu kha na hre swal mai te ani ka ring ruma khowar ma dewin ka kal son ta ringota thil tu lo tak ka ti ani hi te ka ti thul ma se ka ti taksa sa kar khat chung hun ka neya ka en thla ze langa ka rin hlel ang thil la thleng lo ani chuan kan nu chu rin hlel na nei lovin lung si takin ka pom le thayang ka tia ka in fui sau sawa ka ti dan ngai bokin chuna chuan ka tei kwal le mai maya ka tlai war thak awangin ka muta chuak hle thung azan ni na chuan thim hlima tangin ka en thla a zandar soma pel hret to ang tia chuan kan nu chu kan in hnuai lama achuk chu ka hmuta nge ya
ka fa te po an mu hil to ani ka ring ka tha khor der dera ka thana sa phat phat mai kan nu chu ka tanga rei vak lawa chuan kanin hnuaya chuan ka chuk ve ta ngala ka tha khom na salu tuka kalpo har sa khop mai in hnuai ka thlen chuan alo eng deuh ruai chawa kongka chu dim te in kan pot china alo in kaltlat kongka chu ka han ki ka thoma om lo voi thum ngot ka ki hnuwa ka thinina tuar ta lova ka chum ri ta bur bur maya chutia ka chum tak bur bura chuan enge ni ti in kan in hnuai tlangwal chuan kongka chu ron hong ta ni in hnuai tlangwal chu ka nek son dora aruma chuan ka lut ngal thora kan nu ngai chu in hnuai pa khuma chuan alo mu ni chu ka thin rim lu tuk chuan khwa ka hmu to lo kan nu chu ka tham tho lopa ka beng hal thruai thruai bok in hnuai tlangwal chu va khoile tumin ka pana ani la chu ruma ka lu lai kha na lo tlan chuak man da ya ka hmu to po ka ring lem lo boka ka zui du ta bik lawani kan nu lam chu ka pan le ta a kan nu chu alo khur zoi zoya ka thin rim lu tuk chu ka in sum hlei thei lo kan nu chu ka beng thruai thruai ya a tap na sa khop mai ngai dam min dil chu la a tap tuar tuar bok kan thom sia in a chung chi alwa tu ten lo tlan tha a in hnuaya kan nu pa kan lo om chu ma kan ti mel khop mai ma se rin danan nei thiam ve ngal mai aniang an pa ber chuan min beng dai tumin kan in lama min nam chho dat data in sum ram ram ro in sum hun lai takani hi atimol mola kan in chunga chuan min hruai lut ta ni ka thin rim ri runa lutuk chu ka tap lo chau hi ani ber mai in hnuai pa hne na chuan min ngai tua su hruai kha lo ngai ven ola in chunga hian ron lut to su se a mel ka hmule ni chuan ka in sum zo lawang ke chu ka mu dona ani kha lo ngai ven mai ra u ka tia in hnuai pa po chu a chuaka kongka ka kal maka ka fanu pa ber chu alo thowa ani po chuan thil om zia hre thiam ve niang engma soilawin ngoi rengin amule daya anaute pahni chu an lo mutui hle thung ka khuma chuan thin rim ri runa lutuk chuan ka thukun renga mutzai po ka rel theilo kanupui om dan chu makati hlua hlua fa pathum lai kan nei to a engtin nge khatiang khan om thei jok le rui lo hai lo le ngalin amak ka ti le ka thin rim lutuk chu karum tlok tlok mai ani mu hil theilavin ka tlaiwal le thaka kan nu le in hnuai tlangwal po chu engtin ngen om ka hrazui lawa ni khata liam le hnu chuan kan nu le in hnuai tlangwal chu an tlan dun ti ka hreta ni heti an tlan dun ti ka hriat chan po hi an chung te ve ve in min ron phona poi an ti thu le an thina rim thu po an ron soi ve na sa a ke po chuan thadewin ka lo changa anin du ani chuan a tha lom ka lo tia an thom hno po ron lak sak mai turin ka lo hril ngal boka kar to pa in thlasung le in thiam lo takin kan nu bungrua chu an ron la ngai dam po min dil na sa khop mai kanin hnuai tlangwal po a bungrua ve la chung ten an ron la topa an khosak dana wang khan an chung te ve ve po an zakin an thina rim khop maya an khoa pon hongam lawa khoya nge an om po an hrazui lo ka thin rim si ka zak bok si ka tlom la bok nen an pahni khan voi khatal chu han khoi sil deuh hlek kha ka cha khop mai ka chung te po chanchin ka hril ngala min lo khongai em em a kanu phei chu atap na sa khop mai heti lai hian ka farnu te pon pasalan nei to a kanau chi mi pa khan nu puya nei to bok kanin puya kanu le pa te ne nan cheng hawa ka chanchin ka hril chuan kanau mi pa le kanu le pa te an local ngala engemaw chuan an cham hnuwa kanau le ka pa chuan min hosana kanu ero chuan min om pui tari ani kan chung ka boruak vel chu kan office ka pu po ka hril vek lo lo a ka fa te an la no pang sia kanu kha lo upa ve deuh to box sia kan pu chuan min lo hre thiam em em a ama hron to lovin driver pa ngai angin ka oma ka zin ngai talawa zan lama po ka fa te lekha te ka zir tir thei to a kalom khop mai ka riruna ero are mai thei lawa kanu khan min khongai em awang khan a hmulai kha chuan riruna angin ka om du ngai lawa ka in thup ve tang tang thin ka fa te kha an fel reuh phiana thilan hra thiam ve veka anu chanchin kha an soi ngai lo reng reng ka fanu pa ber phei chuan thila hra thiam ve deuh sia anu chu ngai te chu soi lo angei ve em em mai ani
apa lungai mi asu o min tirewa kalunga ti chahial zo kani nu tel lo na chu kan buai thin khop maya voi khat phei chu kanu min ompui tu ber kha anuam sam lova amu der maya ka fanu chuan athiam dan in e ronga lo bol veya alanau pangsi anu hlir khan e ronga bol thin khania ka fanu chuan avoi khatna na lo bol veya artui hitel tam em hian alo kanga a cho chhum la chu anem koi vek mai bok si a bol tui lo lutuk chu ei po kan ei hlei thei lova ma se athiam to ka ati ve ania ka soi sel du lem lova hei lo po hi boina tam tak kan to ka soi vek to lo mayang kan nu te po kha engtin nge an kho sak tak zel ka shelova ka phone atangin a number ka delete da ya ka bezui tami an lova engtin nge an omzui tak po ka shelo siat po ka peibok hek lo nupui dang po ngai sak to lem lovin ka fa te nen kum nga lai chu kan kho sanok nok to ani hi kan nu wanga karir nan na po are ve viau to a ama ngai na po ka nei ngai to lo reng ole heti zong hi ka zia thei ni mai ro se ole tu na tan chuan a lo top le ta a min lo ngai thak sak tu te in zawai chunga kalom em a lom thu ka ron soi le mole min lo ngai thak sak le zel tur po in ka ron ngen mol bok chaw ni e tu na tan chuan hun man nuam le phot mai ule